Tunah chuan uhh ka sticker sticker kha ka nei tawh lo nei tho a nei chu mahse ka nei tlem tawh lutuk a kan lam dawn a ni sticker hi ka print tir a tunah hian an zo tawh ang chu maw ahh city prints a ni a ah kan lut phawt ang dar hnih leh minute 25 vawiin hi engzat nge le ah ruah sur dawn. Lut phawt ang. Zo tawh. June ni 24 dar hnih leh ni 28 AP Walter is back ka lo let leh ta e hei tunlai khawvel boruak a van hrehawm ve. In mutui thei maw viewers te subscriber te umm covid 19 aia lar a rawn awm tlat mai tunlai chu a buaithlak a ni hlauh loh ngawt theih bawk si loh umm hei ham lirnghing in min ti buai ni hi kan ram hi umm tingin a awm vak bawk si lo tih theih kan nei bawk si lo a. Mahse kan tih theih chhun chu tawngtai kha ni mai Pathian hian a inhlan kha ni mai a bak tih theih kan nei lo thlamuang takin awm rawh u tih ngawt pawh hi theih loh mihring kan nia hlau tur a siam hlau hlau maw thil hlau chi te pawh hi kan awm ve a hahdam rilru muang takin a awm ngawt theih loh. Tunah hianin ahh chhuah danah hianin tun lockdown 7.0 ah hianin hei group whatsapp group hrang hrangah hian ka awm a tlan chhuak tur emaw la ti pawh hi kan la awm tlat mai intlan chhuak hi a awm tawh lo hrim hrim a tlan loh ni vek a ni tumah hi tlan chhuah phal lo a ni a chhuak tur chuan phalna nei a ngai a. Chu chu sp in a pe chhuak thei a chuanin a danah chuanin ltf local task force in sp office thleng traffic sp office thleng phalna a pe thei a ni permit dil tur khan a kal thei a chumi tur chuanin tun hnaiah pawh social network velah pawh kan hmu teuh ang a an intlar sup sup a an inhnawh tun tun a hetiang khawp khan traffic ahh traffic sp office pawh a lun a nih kha ahh chutiang vel chu ni a kan dan thar hi. Ka request duh cheu chu he lockdown reng reng hi dan thar hetia a thar a lockdown ahh tunah seven kan hmang tawh ta a eight te pawh la ni chho ang a nine te pawh la ni chho ang a dan hi chhiar teh ang u kan chhiar lo lutuk hi ih a buaithlak ka ti thil harsa ni lo a keimahni concern bik kha mi lirthei che vel hi a tam berin a kan buaina a ni a lirthei che vel lai te te kha chu han chhiar ve zeuh ila. Ahh tha viau a nia kan chan phah em em lo thil engmah kan hlawk phah zawk umm tiang vel chu ni e tunlai zung rilru a buai nuai nuai mai khawchhak lampang kan unau te zan lamah te in lamah te an mu thei lo a an lir nghing a hi epicenter hi Mizoram a ni tlat mai a chuvang chuanin rilru damin kan awm thei lo a. Enge kan hmaah lo thleng dawn kan hre lo a, kan Pathian hianin ringtu te hi kan tawrh hi a phal ve tho bawk si a, min hum vek bik chuang lo a ni. Aaa min hum vek bik chuang si loh avang chuan thlamuanna hi i dil tawp mai ang u, a bak tih vak ngaihna a awm lo. Aaa mahse kan sawi fo thin tawh angin. A rorel hi a sual ngai lo a maw thil engkim hre tu rorel dan fel tak rel tu a nih avangin a rorel danah hianin ih eng nge sual a awm ngai lo mihring te hi kan tel ve loh avangin leh duh dan te chutiang chuan Pathian hian rorel se te kan lo tih ve thin avang hianin kan hrethiam lo thin mai zawk a lo ni a Pathian hianin. Rorel sual ngai lo a ni tih hi ring tlat ang u. Chuan thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh thlamuanna min pek tiam tu ringtu kan nih avangin chu thlamuanna chu i dil ang u tih kha aaa viewers te ka lo chah cheu ni e. Chuan tun Friday ah hian Pathian in rem atia kan dam anih chuan Kawnpuia kal ka tum a, ka kal tum chhan chu ka nute unau zing upa ber Golden Jubilee nia chhungkua tlem te kan inko khawm ve a, chumi ah chuan zuk tel ka tum ang a, ka kal thei te anih chuan ride em em pawh a ni lo, chhungte tlawh pah ride deuh tho ride deuh reuh ride lutuk ni si lo tiang vel vel chuan ni ang a, tumah pawh ka sawm lo a, sawm pawh ka tum lem lo a. It's my personal program a nih vangin tunah ka sawm dawn lo ni chuan ah tlangval hruai zel a ral kha BB Bikers Brotherhood khan kan tum a tunah hianin Gpay leh ah te ah IG ah leh Facebook ah te kan post ang khan aw ka pi chu Gpay ah pawh sum engemaw zat a lut tawh tunah hian bawm ka phur a ka bawm siam hi ka bawm siam hi sky high ah leh sky high chanmar ways hemi ka bike min rep sak tu te dawrah leh. Ramthar Auto Works raw maw helmet zawrhna kha zar kawt phei mi kha pakhatah khan ka dang a tunah hian sky high ah ka zuk dah phawt ang ka bawm pakhat hi chuan raw hi chu L T F lamin essential commodities zuar bak dawr an hawn an veng chhungah dawr hawn an phal leh tak si lo avangin ahh raw raw ah chuan ka dah thei dawn lo a vawiinah chuan phawtin sky high ah hian ka dah ang a. Hei hi kan ral ve reng reng teh ang tih kan awm chuan thlak a ni mai a tih luihna a awm chuang lo a chuanin a ral hun tur hi chu engmah kan la rel lo a tunlai kan boruak zawng zawng nen hian thil thil tih hi a harsa a nakinah hun remchang hmasa berah a ralna kha chu kan ti mai tur a ngai ila chuan tunah hian Chanmari West sky high ah ka kal mek a ni. Boss ka lo lut lo mai ang kha pu election chei nalh dawn ropui si hei thlak nghal thei aw lut lo mai ang election khan thlak nghal rawh se aw a ate boss ate a thla la la maw Nakinah min lo thawn teh aw private ah ka lo ka lo post teh ang group velah aw ah Alex thlak ve rawh aw thlak ve rawh aw oh Sky High Chanmar Ways ah khan ah bawm pakhat kan dah tin kan hriat tur chu Sky High ah khan Bikers Brotherhood che eh sticker Maw kan sticker bial te kha kan dah a kha pakhat cheng sawmhnih in a lei thei a a duh apiang tana a lei thei a ni a khami sky high ah khan kan dah a row ah ram thar ah kan dah tawh lo a sticker kha sticker bik chu sky high ah lam tur a nih chu chuan bawm kha tikhan ralna tur bawm kha kan dah bawk a duh duhin thlak a ni mai ihh kan hawn chin tur enge engtik thleng nge kan dah dawn kan la hre lo a chhan chu boruak hi. Tlemin han dai deuh sela tin saw lampang hruai te chhungkua pawh a sar hu lai te la ni bawk nen nakinah hmung changin kan tih ka ring a thla thar lampang daih te hi rilru chuan an an aim deuh a chutiang vel daih chu ni anga thil hmanhmawh thlak lutuk a ni lo a kan remchan ang khan kan teng a ni mai chuan khawkar kawng vel hi tlan lai hian mizo hla play thin rawh intia mahni khan comment pakhat ah khan. Hemi chungchang hi hmanah ka sawi tawh a, hla background music chungchang hi ih Mizo hla hi copyright nei a awm mang lo a, nin takah chuan eng hla pawh hi hmang ila copyright claim hi a awm lo a, a him khawp mai him chu mahse ka sawi thin ang khan original ngat phei chu ka hmang ngam lo a ni, ah a neitu ten hmang rawh an ti nih loh chuan dil pawh dil enah pawh hian ka en lo hrim hrim a, chhan chu hla pakhat phuah chhuak tura a harsat zia te tin recording. Hau tak zia te music video hau tak zia te heng zawng zawng hi ka hre chiang em em a a chhan chu a field a thawk te kan lo nih ve vangin ahh chutiang harsa tak sum tam tak senga an siam keinin a background music a lo hman fe rik ngawt kha ka inthiam thei lo a ni tunah hian tlem tlem ka lo hmang a heng pawh hi ka hman tam tak hi. Ih original ti chiah lo hemi cover sap hla atanga leh len tih te heng ho hi a lo ni tlangpui a heng hi pawh hi inthlahrung tak chungin ka rawn hmang a ni heng te pawh hi a nih takah chuan ahh hman loh hram hram ka duh a. Ih mahse tun hnaiah ka hmang zeuh zeuh a ka sawi ang khan original lo hi kan chungah pawh chuan original lo hram hram kha kan en a chutiang vel chu ni e chuvang chuan mizo hla hi ka hmang ngai lo a ni hman tumna em em pawh ka nei lo a ka hman an mahniin a phuah tu te a hla nei tu ten lo hmang rawh min ti nih chuan ka hnial chuang lo a mahse ah min ti a nih lem loh chuan hman loh hi ka tum dan ka kalphung a ni tih kha ka lo sawi ve hrim hrim ang e chiang fek fawkin hmanah khan ka sawi tawh a vawi khat chiah mahse a ka sawina video kha en fuh lo pawh a ni ve thei theuh a ka lo sawi leh a nih chu ahh chu chu mizo hla te ka hman vak loh thin nasa a ni youtube hianin hemi creator tan hian copyright free copyright an mahni music neih sa youtube hian a nei nual a youtube audio library ah khan chung chu kan hman tlangpui nia tin mahnia ka sawi tawh N_C_S te leh heng copyright free copyright ti tam tak hi ahh eng emaw hnuah problem hi kan nei ve leh zeuh thin avang hian ka hmang ngam vak tawh lo leh nghal a tunlai phei chuan ahh hman tum em ka nei lo buai thlak khawp mai background music hi ni na takah chuan vang duh teh mai nia video kan nei ngun ve ang reng bawk sia ih thil buai thlak tak a ni music te chu thiam ila mahni original hi tih vek hi ka chak thin tlai ramthar auto works kha a ni a hei tlai hi raw raw aw ramthar ah khatah hianin ah bawm pakhat chu an hawn veleh ka lo dah leh anga chu chu ih nakinah kal tlai kal remchang te pawh an thlak thei anga tih lai velah kha ka sawi chu ni rawh se chuan kawnpuiah chuanin ahh ka nu u te jubilee a ni a chumi pah chuanin lung nupa te pawh bualpui lung nupa te pawh drone te pawh kan va khalh ve ang chu kawnpui hi kan khawchhuahna a ni a ka nu leh ka pa khawchhuahna keini tak hi chu kawnpuiah hian kan awm hman vak lo a nakinah kan kal hunah family maw family vlog family vlog tih lah a dik ber ang chu kan chhungkaw chanchin te umm ka tlaiah kawnpuiah kan inpui kan pi leh pu te inpui te pawh eh kan ti lang vek tur a ngai ila chutiang tur chuan video kan siam ang a tih vel kha ka lo sawi ni chuan umm naktukah video ka rawn siam leh ang ka theih ka theih chuan eh sawi tur ka hriat chuan tawng tam mah mah tawng tam lo la chu zia deuh video comment ah pui lutuk tawng hi video ka siam chhan a ni ka tawng hi ka video siam chhan a ni maw vlogging tawng tawng char char tur tawng loh chuan music play chu min lo hriat sak dawn nia hehe dawrpui hian eng ei tih ve ziah min ti a comment ah khan dawrpui ah hian ka pi zun te an awm a eng eng emaw ni ka supply kual thin ni ah chhungkaw chheh chhuak tih takah tunah pawh lamkhuang ka phur lamkhuang lian tawk pahnih ka phur umm kha zawng kha ni phawt teh se tukah ka rawn vlog leh ang ka peih chuan bye.